Thlarau Thianghlim hriak thihna Mizoram atangin hetlai hmunah hian ka dawng hlauh mai a, min puitu Lalpan ka sawi tawh angin kei leh Pathian bak hi hetlai hmunah hian tangkawp kan awm lo a, tangdun kan awm lo a, chuvang chuan tanpuitu ka ngai a, Lalpa ka au a, tanpuina ka au a, Lalpan tanpuitu min pe a, Zoram atangin Mizoram atangin Pathian mi Lalpan min rawn pe a, hriak thihna te ka dawng a ni. Chungte pawh chu story thui tak a awm a, chungte pawh chu ka rawn share dawn a ni. Awle, part 3 kan lo chhunzawm leh ang a, part 1 leh part 2 na min lo thlir sak tu te in zavai chungah lawmthu ka sawi a, min lo comment tu te chungah lawmthu thinlung takin ka sawi tak meuh meuh a ni. Lalchhanhimi Vanchhawng, Lalchhanhimi Murphy tuna ni ta ka ni a, tunah hian kum 41 ka ni a, kan channel te lo la viewer leh subscriber thar te kan lo lawm cheu a, min lo subscribe thar te tan ka rawn introduce a ni. Tunah hian Pathian hruaina chak lo tak chungin mawhphurhna tlin lo tak chungin Lalpan mawhphurhna min pe miau si a, chumia ka intih chak zelna tur atana Lalpa hruaina leh awmpuina ka dawn the story ka inpuanna ka testimony kal chho zel a ni a, part 1, part 2, part 3 tunah hian a awm mek a. Part thin a, tunah hian i thlir a ni a, part 1 leh part 2 i lo hmeih lo hram ang che, a nih loh chuanin story kal chho zel a nih avangin i hmeih lai te i lo neih chuanin i tana pawimawh tak lai te kha i lo hmeih palh hlauh chuan a pawi dawn a, a uiawm dawn a, chuvang chuanin lo enge Lalpa ropuina hi chu i Eng emaw laiah hianin kan chhar thin a, chuvang chuanin eng emaw laiah tal hian Lalpa ropuina leh Lalpa hnathawh te nangmahah a lo lan ve hi he testimony inzingah inphawrh mual pho a, ka rawn dinchhuahna chhan pawh i tan Lalpa hnathawh ropui, ka tana Lalpa hnathawh ropui tak hi i tan pawha chakna Lalpa ropuina hmuhna a lo ni ve tak mialin tiin ka rawn inphawrh mual pho a ni a, Lalpa ropui ber rawh se. Tichuanin. Part 2 ah khanin ka zu te ka nghei dan te kha ka han sawi chho ta a ni a, tichuan zu kha ka nghei a, Lal Pathian kha a ropui a ni maw, a ropui amaherawh chu zu kha min nghei tir chhan kha ka hre ka la hre lo a ni, mahse tunah hian kan sawi chho zel ang a, zu min nghei tir chhan kha min hrilh ka tunah chuan ka hre tawh a, chuanin tunah hianin ih. Thil pakhat, thil pawi pawimawh lutuk ih zu aia pawimawh ka nunah chuan a nih chu maw? Ka nuna zu aia pawimawh Lalpan ngeitir tur eng ih min nei a ni. Ih chung chu chung chu ih kan chhiar ang e aw Bible ih kan behchhan tur kan tuna kan testimony tana min ih kan tana tangkai tur tunah hianin kan chhiar ang a eh thufing te pung 18 chang 21 lei lei thil tih theihna ah chuan thihna leh nunna a awm a a ngeina tu te chuan chu mi a chu mi a rah chu an ei ang tih leh Petera thawnkhat bung thum chang 10 leh 11 Sawmpahnihna pawh hi kan chhiar ang. Nunna hmangaih duh leh ni tha te hmuh duh chuan sual lakah a lei veng tha sela, a hmui pawh ngamthlemna thu sawi lo turin veng tha rawh se, sual hawisanin thil tha ti rawh se, remna zawngin um zel rawh se, Lalpa mit chu mi felte chungah a fu a, a beng pawh an tawngtaina lamah a chhi si thin a, amaherawh chu Lalpa hmel chu thil tisualtute chungah a awm thin, tih a ni si a. Nunna hmangaih duh leh ni tha te hmuh duh chuan sual lakah a lei veng tha sela, a hmui pawh ngamthlemna thu sawi lo turin veng tha rawh se tih lai hi kan thupui tur tuna kan thupui tur chu ni. A zahthlak ka tia hei hi Lalpa Lalpa chauh ropui ber rawh se. Tuna ka rawn share tur hi ah Keimah hi ka inphawrh mual pho dawn a, mahse Lalpa ropui ber rawh se. Ah, mi hlim thei ka nih rualin ka thin pawh a chhia, nute thin chhia, nute thin thawkna an tih ang chi hi ka ni ve tho a, nu kan ni a, eh kan khawih te, kan ngaihtuah te a lo tam a, eh zaidam hi harsa ka ti a ni. Eh tik chiah chuan ah Chutih rual chuanin ka mi hlim em em thei hi ka ni bawk a, inhriat angin kan ka aw rawl te hi a ring a, ka nui te hi a ring a, chutiang ang bawkin ka thin a rim pawn a ring maw, khatiang ang kha ka ni nih chu keimah hi chutiang ang chu a ni a, tin. Nangni in ni ve em ka hre lo a, mahse ka inngaihtuah a, Pathianah ka inngaihtuah hianin ih pawn lamah chuanin hei kan kan thaw te lo veng a, kan lo nui nasa a nih chu maw, kan lo nui nasa. Amaherawh chu inchhungkhurah hianin nu te kan lo ni a, fate lehkha zir rawh in inzilh maw inzilh hau reng reng hian hun hi kan lo hmang ka lo hmang nasa em em a, inchhungkhurah hian ka lo nui tam lo a nih chu. Ih a chhan chu hei ah In e chumi khami chu hei buai reng reng leh a chumi khami chu ti rawh a khatiang reng reng fate chu i i zilh hau maw nun ah thil zirtir zilh hau reng reng in e ka awm a chuvang chuanin nu dang te pawhin nih tho ka ring a ka lo nui tam tawk lo mahse mi bulah chuanin khatiang kha hei zilh hau na ang chi te stress ti mai ang hei keimahni kha kan relax a kan lo nui uar uar thei ta amaherawhchu chu inchhungkhurah hian nuih uar uar hi a lo har khawp mai a nu nih a a ngaihtuah te lo tam chuanin buai reng rengin hun kan lo hmang a, nuih nan te khanin hun kha kan lo nei tam enge kan lo inpe lo nasa a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, nge mi bulah nuih uar uar mah inchhung eh leh tawng zuah zuah inchhunga tawng tawng biak tawng zawh loh maw nuih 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 pawh nui ngai lo te hi tam tak hi a lo awm theih dawn a ni tih te hi ka ngaihtuah a, a chhan chu. Kan a lo mawi lo khawp mai a, khangah te pawh khan pian thar kha ka lo ngai nasa em em a, ih ka e ka hmangaih ber maw ka thi dawn ta ila tunge i hmuh chak ber tu bulah nge ni khat thil khawvelah Pathianin min lo pe leh ta se tu bulah nge i hman ang ka pasal fanau te bulah hian ka hmang ang chung te bulah chuan ka hun hman turna bulah te chuan vawiin ni hi hun hi ka hmang a engatinge ka enge ka nuih loh engatinge Awka, awka vin leh awka, awka zaidam nun nem a, ka tawng loh. Khatiang ang kha ka rawn inngaihtuah chho ta anih chu. Tikhanin Pathian, heng zawng zawng hi Pathian min pek ania, ka lei pawimawhna kha min rawn hrilh ta anih chu. Tun hunah hian eng nge zu aia ka mamawh, sim tura ka mamawh tih kha i, i, keimahah chuanin ka lei ven that kha sim ka lo ngai a ni. Ka lei thinlung thianghlim put leh lei ven that kha Pathian kha nasa tak mai kha min rawn pe ta anih chu i lal eng nge lal lalpa eng nge a dang ka nghei leh ang eng hian nge i hmel hliah leh che eng hi nge kan relationship ti chhe tu eng hi nge ka pasal fanau te lalpa nangmah an hmuh theih lohna keimah ah hian min hrilh rawh eng nge ka nghei leh tur zahdah te kuhva te meizial te zu te ka nghei tawh lalpa eng nge ka nghei leh tur min hrilh rawh Tia ka tawngtaina chuan i lei veng tha rawh, i lei veng tha rawh tih kha a lo thleng ta anih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka lei hi maw nu ka ni a, ka lo hah a, ka ih nge ka lo an te, ka lo thinrim te kha awmah nge a awmah ka lo inngai anih chu. Nu te chu kan thinchhia alawm, kan khawih hnem a, kan lo tawng hnem alawm. Amaherawhchu a lo ni lo, a lo ni lo a. Ih Keimah ah chuan a lo thlen danah chuanin ka pasal fanau te khanin ka nu chu zu a in a, zu in mi nu ka nei tih khan ih Lalisua hmel ka tih vui phah lo ka fate tang khan ka pa ka ka nu chu zu in mi zu in mi nu kan nei tih khanin ai rinna an rinna kha a tih hniam phah dawn miah lo a chhan chu an culture ania eng eng zu in kha a buaina an nei lo. Amaherawh chu chu aia an buaina leh chu aia la Lisua ka hmela hliahtu la awm zawk chu ka hmelah, ka leiah, ka tawngka, ka thinchhiatna ah te khan he lei kha maw he lei eh ka nu Kristian ka nei a thinchhe si ang reng mai tawng vin thei si. Enge min hau reng mai, min zilh reng mai, nuih pawh nui lo inchhungah maw ka lei nunna hmangaih duh leh ni tha te hmuh duh chuan sual lakah a lei veng tha se la, a hmui pawh ngamthlemna thu sawi lo turin veng tha rawh se. Nunna hmangaih duh leh ni tha te hmuh duh chuan kan chhungkuah hian ni tha hlimna ni maw ni tha happy days kan hman duh chuan ka lei a nu hian ka lei hi ka ven that hi a lo ngai anih chu mawle Lalpa chu fakin awm rawh se. Ngaiah ka lo nei a, ka tih theih maw nu ka ni lawm tih ang zawng te ka buai a, ih an naupang an nia an an chim awm a, an ho ngaiin an awm reng a tihna maw. Mahse khami lo khan zaidam nun nem tak khanin ih hun kha ka lo nu kha ka lo ni thei a ni. Mahse kan pasal fanau te khanin Ka nu chu zu in reng mai tih ai khan ka lei hmang, ka lei ka ven him lo avang khan, ka ven that lo avang khan ni tha lo. kha ka lo ka lo tuh thei, ni tha lo kha ka pasal fanau te kha ka lo hmanpui thei, nunna hmangaih duh leh ni tha te hmuh duh chuan sual a ka lei veng tha sela, kha sual ina a hman theih maw ka pasal fanau tena ih ka nu Kristian ania mahse ah a thin a chhia an tih theihna tur kawng kha he leiah hianin a lo la bet a nih chu mawle. Chu chu a pawimawh lutuk a, A pawimawh zia ka lei ka hman thiam a pawimawh zia leh he lei atanga nun nem Lalisua mi zia ang Lalisua rinawmna te hmangaihna te Lalpa ka ringtu nun hi nangmah anna deuh deuh ah min hruai rawh ka tihna ah khan min han hruai ta nih chu. Chutah chuanin lei kha ka lei atang khan ka Lalpa ka rinna leh ka hmasawnna amah ka anna tura ka awng a, daltu kha zu te ang bawk khan, zu te sahdah te maw khatiang ang khan ka lei kha a lo tel ve nih chu mawle. Ringtu tam tak hianin Lal Isua kan anna kawngah leh kan rinna process na kan rinna ih enge Lali Lal Isua nena kan relationship pawtchhetu mitena Lal Isua hmel an hmuh tir loh theitu Mite mite tan eh ka tan chuan drugs kha sual a ni lo, ka control thei. Mahse ka lei ka control zawh loh, ka thinchhiatna ka control zawh loh hi. Ka tan chuan kha drugs addict ina a taksa in a a taksa ina ih ih enge drugs laka a in control zo lo ang bawk khan ka lei lakah khan ka in control zo lo a. Chuvang chuan ih ka nihna ka perform, Lalpa min siam chhan, engkim chunga thunei tura min siam chhan, ka nihna ang khan Ka lei chungah khan thu ka nei lo, ka duh ai khan ka lo tawng tam, ka tawng tam zia leh ka ka tawng eng nge ka tawng nasat zia chu channel view tu te ini, ka mualpho nan Lalpa ropui nan ka inpuang ka tih chu aw ih ka tawng nasat zia pawh in hria, chuvang chuan ka lei te hi venhim hi a lo ngai em em a, pawi hi a lo sawi nasa thei khawp mai a, ih nge ih. A chhan chu tawng hnem na nana chuanin ih thil pawi te pawh kan lo sawi hnem a ni. Chuvang chuan Lalpa hian ka lei hi veng tha tur hian min lo duh lutuk tih kha ih Lalpa khan min han hriat tir ta tak tak mai nih chu. Ka tap a tih ngaihna ka hre lo mahse hei ih ka lo tawng hnem thin bawk si ih ka lo thinchhe laklawh tawh bawk si. Khangah khan ka buai em em a Lalpa. Miten drugs lakah thuneihna an nei lo a, an tan sual a ni a, an control zo lo. Chutiang te chu dem thei ka va han ni bik lo tak em. Kei chu ka lei tak ngial pawh hi ka dem ka ka control zo lo a ni a. Lalpa, ka fate hianin maw nu zu zu in mi an nei avangin Lali Sua hmel an hmuh phah lo dawn lo, a chhan chu zu kha an mahni ah engmah an nun tibuai tu pha kha a ni lo. Amaherawh chu nu an cheh, nu thinchhia maw, nu tumbur khang an neih an hmuh atang khan Lali Sua hmel hi an lo hmu thei lo zawk a lo ni. Lalpa min tanpui rawh aw, nangma hmel hliahtu zawng zawng hi Peih turin ṭan ka la a, min puihna zar ka peih chho zel. Mahse he lei hi chu e venhim a, zaidam nun nem a, awm hi a van har tak em Lalpa engtin nge ka tih ang le? Engtin nge ka tih ang ka tih ka mihring mihrinna hian a tum nasa lutuk. Ka thei harsa ka ti a nih chu, harsa ka thil tih ka sim chhoh zel ah khan harsa ka tih ber kha lo ni ta a nih chu, lei ven that kha hei a ni, he lei avang hian ni tha lo pawh kha ka siam thei he lei avang hian nu dinhmun pawimawhna kha a pawimawh zia chu nu lei pawimawhna kha a chiang em em a, chuvang chuanin khatah khanin Lalpa khanin min han hmuh tir a, keimah ah khanin harsa ka ti ve bawk si. Rilru hah takin ka awm a ni. Tin, ih, Pathian hnenah, Lalpa, engtin nge ka tih ang le? Min tanpui rawh aw, min tanpui rawh ka ti mawlh mawlh kan min tanpui tur hian Pathian hi ka au nasa a ni, harsa ka ti hemi hi chu. A chhan chu zu te, maw sahdah te kha chu kan nei lo, eng nge kan lei lo, kan peih khan a tawk a ni mai, kan taksa pawn lam thil a ni, kan kan hluihlawn thei, kan pawt, kan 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 kawngkhar kan khar san thei a nih chu. Mahse he lei hi chu tan hmawk thei a ni bawk si lo. Tan hmawk a peih theih pawh a ni si lo. Keimah ah khan a bet bawk si. Keimah hei hi chu chhung lam thil kha lo ni ta a nih chu. Keimah a awm, keimah a bet a nih si avang khanin hei rid it off peih bo kha a harsa ta em em mai a ni. Harsa ka tih zia chu tichuanin zaidam nun nem nu nih kha ka duh si. Khami ah khan Lalpan, Keimah hi ka pasal fanaute Lal Isua hnena hruai tum tu, hruai tumtu, an tana missionary, an tana pastor, an tana kohhran upa, an tana nu, an tana nupui ni ka ni a. Chuvang chuan an Bible chhiar chu keima nun hi a ni, keima tawng hi a ni. Lal Isua tawng an hriat tur chu. Chuvang chuan a pawimawh, ka pawimawh lutuk a ka inchhungah hian ka leiin a ka sawi chhuah te a pawimawh em em a, kha khan Lal Isua hmel a lo hmuh tir loh theih nasa em em mai a. Lalpa min tanpui rawh tih bak hi sawi tur hi ka hre lo. Ka mang hi a ang a ni. Tin, Bible hi ka that ka chhiar that che em em a, ih lehkhabu chhiar peih lo chhiar tlem lutuk ka ni a, chuvang chuan lehkhabu hrim hrim Bible a nih vang pawh ni loin lehkhabu hi ka chhiar ngai lo a, ka chhiar peih lo a ni. Aw hetlai chang hi kan chhiar lawk ang e aw, Petera thawnkhat bungthum chang sawmpangana ih hi kan chhiar ang e, chang sawmpanga leh Aw, chang 15 na hi aw, chauh hian ni rawh se. Amaherawh chu in thinlungah Krista chu lalah ruat rawh u. Nangmahnia awm in beisei chhan zawt apiang che u chhang turin in peih sa fo ang che u. Nimahsela, thuhnuai rawlh tak leh ṭih dek chungin tih hi hetlai hi ka Bible chang duh em em. Bible ka ka enge ka pasal fanau ten nakinah min lo zawt ang. Kristian nun Krista kalkawng min zawt ang. Ih an beisei chatuan nunna kawng min zawt ang. Chu chhan theihna tur chuan keimah hi ka inpuahchah a ngai a, keimah hi ih ṭan ka lak a ngai. Bible hriatna ah te ih Bible ah ah ih a Enge an mamawh lai chang awm te lo hrilh hriat a khat atanga ih Lal Isua pawh khan Setana a beih khan Setana'n thlemna a beih khan Bible hmangin hnehna a puang a, Bible hmangin ah enge Setana kha a tlawm a nih kha. Chuvang chuan keimah pawh hianin ih Pathianin hetlai hmunah ih ka chanvo ka nihna pawimawh tak tak min pek teuh te hi Pastor dinhmun te ka lo din tak si ah chuan maw Kohhran upa Pastor ka tih tawh kha ih nu ka ni bawk ih Nupui ka ni bawk, khangah khanin i khang an beisei maw keimah a hriat an duh, Lal Isua chanchin hriat an duh a te zawhna min neih te ka chhan theihna tur chuan Bible hi ka hriat a ngai a, Bible hi ka zir a i a ngai a, chutiang tur chuan khawi atangin nge keimah ah i Bible vawi khat mah pawh ka la zir lo, Bible study na vawi khat pawh ka la kal ngai lo, engtin nge Lalpa ka tih ang le ka ti a ni. Nimahsela thuhnuai rawlh tak leh ṭih dek chungin a ti a nih chu. Hnuai rawlh tak nun nem zaidam chunga ka zirtir kha a lo ngai ta a nih chu. Kha vang khan ka lei kha ka ven that a ngai a, chutah ka Bible hi ka hriat chian, ka hriat chian a ka zir kha a ngai a ni. Kei Bible ih eng nge Bible phei chu tiraw thlarau in a tih nun lo a, ih thlarau atanga hriat fiah tirna te kan dawn loh phei chuan kan chhiar tiraw kan chhiar zo chiah kan theih leh kan theihnghilh leh nghal kan chhiar zawh rual rual te hian chutiang khawp chuanin ih Ei hmelma pa Setana hianin i Bible kan hriat theih lohna kawngah hian ṭan hi a la nasa em em a, a chhan chu he Bible hi thunung a ni sia, kan thinlungah hian i ka a eng nge a ka intuang a, a nung ang tih hi min hlauhpui em em a, chuvang chuan thatchhiatna te pawh hi min pe nasa em em a Bible chhiarah hian ringtute hi, a chhan chu a hei hi Kan weapon, kan beihna, kan beih letna tura hmanraw tha ber, kan beih letna tura awm chhun, kan hneh theihna tura awm chhun kan ral thuam a nih avang hian Setana hian Bible lakah chungah hian a thik thu hi a tichhe em em a. Thil dangah hian thik thu tichhe tho mah se ringtute min beihna chu Bible kan eng nge amah kan beih letna tura Bible chang kan hriat loh te hi a duh em em a ni. Chuvang chuan Bible hriatna kawngah te kan han chhiat hi a lo a lo ru bo zel a, kan theihnghilh nghal zel a. Chuvang chuan hreawm hi ka ti Lalpa Bible te hi ka ka hre si lo va, ih ka tet laia kan naupan laia Bible chang kan bai hat tih vel lo kha chu ka hre si lo a, han chhiar pawh ni la hei memories eng nge aw ka ka chhiar ta ka duh lutuk ka duh lutuk ka ti, kar leh lawkah ka duh lutuk ka tih kha ih Khawi lai ang nge, khawi chang bung leh chang nge pawh ka hre leh tawh chuang lo thin a nih chu maw, ka duh lutuk pawh kha. Khatiang ang khan ih ka hre hlei thei lo a ni. Chuvang chuan Lalpa engtin nge ka ti ang, engtin nge tunge min zirtir ang, ih thu te hi a har a, Bible thu te hi a har si a, ih tunge min zirtir leh duh chuang awm ang ka sawi tawh ang khan kan kohhran upa te, ih pastor te, ih tin ih Enge English te kan lo thiam tawk lo vangin an mi hrilhfiahna kan pastor te pawh lo zawt pawh ni la an mi hrilhfiahna kha mahni tawng ang a nih lo vang khan a Bible hi chu a ril si a, ka hrethiam pha dawn lo tih hi ka hria. Lalpa khawi atangin nge min tanpuina tur ro thleng ang? Bible hi i hre turin min duh nasa a, he thu hi min pe tawh a, i. Ih an mahni na min zawh apiang chhang thei tura ka lo inbuatsaih turin min hrilh si a, tunge tunge min zirtir ang? Chuan keimah tawka ka tih theih ang ang chu i puihna zarah ka ti. Mahse hei hi chu keimah tawka hei Bible study nei turin ka rinna a tlem a, ka Bible chhiar pawh ka a thu pawh ka lam hlei thei lo, a then chu a har a ni Bible te hi. Tunge min hrilhfiah sak ang le Lalpa? Engtinge tunge min zirtir reng hetlaiah kei leh nangmah chauh kan nih hi? Thlarau Thianghlim min zirtir rawh aw ti kan ti leh rih thin kha mang ang lutuk a, a dang ho te kha chu ka ti ka Pathian Thlarau Thianghlim chakna in ka ka peih zeh ve mai ni. Heng hi chu ih mahnia tih chi kha ni lo a, keimahnia awm keimahni atanga chhuak Thlarau Thianghlim hnathawh ih ih enge puihna kha ka ngai a nih chu. Chhung lama tanga chhuak kha a chhung lama thil a ni, pawn lam thil a ni tawh lo. Hei hi chu maw Lalpanin ama anna kawnga min hruai a tumna he step-a hi chu chhung lam atanga awm a nih avang khan puitu ka ngai, tanpuitu ka ngai, ka tap a ni, ka Lalpai ka au nasa em em a, ka tap a, Lalpa min pui rawh aw, ka keimah chauh chuan hei hi chu e ih ka ti thei lo, nangmah leh keimah kan ni a, he khawvelah he ramah hian Tumah ka pasal rawn tur ka nei lo, kan kohhran upa leh pastor te pawh ih khawi laingin awm pawh ka hre lo, a hrem a hran pahin ih tin zawt pawh ni la an tawngin min hrilhfiang a, ka hrethiam dawn si lo. Tumah Mizoramah te chuan tiraw Bible kan hriat fiah loh theih loh te pawh kan hriat loh te pawh pastor te kohhran upa te an inhawng em em a, ih Kan zir a Sunday sikulah ih a kan a hrilhfiahna nen a buk a a bu hrilhfiahna te min han chhiar sak a, kan va han van nei tak em. Chutiang karah chuan Lalpan Bible zir tur hian min ti nasa mai bawk si a, ka buai ta nih chu. Tichuan chutiang karah chuanin ih hei Thlarau Thianghlim hnathawh Lalpa hnathawh ropui tak lo thleng kha kan sawi tan tawh dawn ni. Eh Pathian hi a tha a ka mamawh, kan mamawh hi a va han hre tak em, kan tawngtaina hi a va han thlawn lo tak em tih hi a ro chiang a, ka mamawh ka dil a theih pawh ka rin loh, ka dil pawh ka dil ngam loh maw ih dil dilna chang pawh ka hriat loh a nih chu, dil ngam loh tih ila, dilna chang pawh ka hriat loh ih zirtirtu min pe rawh tih kha. Lalpa engtin nge ka tih ang? Ih ih tunge min zirtir chuang tunge ka tih anih chu tunge min zirtir chuang ang ka buai anih chu ih ih engtin nge ka tih ang tumah zawh tur pawh ka hre lo ih ka ti. Mahse Pathian hei a lo tha em em a. Tichuanin rilru hah taka beidawng taka Zirtirtu mamawh a ka awm lai chuanin Pathianin a mi zirtirtu ni turin, Lalpa rinna min kaihruai tur leh min tawngtai sak tur leh min zirtirtu ni turin URP i min lo pe a. Chutni ani nena kan inhriat dan kan sawi ang a, URP hi i Pathianin a lo hmang em em mai a, ka lo hre lo a, kan inhre ngai lo a. Zoom hmang hianin mi inkhawmna an lo nei thin a, lockdown lai atang tawh khan an lo ti a, an lo tawng tawng keimah chuan tawngtai khawl ka ti mai a, anmahni chuan Holy Spirit Anointed an inti a tih group in an indah a, Holy Spirit Anointed Thlarau Thianghlim Hriak thih group tihna ang aniang chu keimah a ka lo save danah chuanin tawngtai khawl ka ti mai a, eee ropui lutuk an ti mi tam kan ni hran lo va an ti hian a then Ehh hmun hrang hrang atangin kan ni ve a, umm mi 30 sawm atanga 30 inkar te kha an lo inkhawm ve thin a ni. Chu group chu ka hriat chhuah ka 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 neih dan chu group ka ka zawn chhuah dan chu eh Becky Diakkawn ami Kawlsip Diakkawn ami Becky kan thiannu a ni a, umm a lo ih biakinah khan a lo inkhawm a, ah biakinah enge ah eh Rilru sawi zanah khanin a lo ding a ni, hlau leh khur chung khan a lo ding a, ka nu khan a lo inkhawm a khami zan khan ka nu khanin e Machhan i ka han phone khan a tuk a ka han phone khan Machhan Becky chanvo kan an pek chung pawhin enge biak i tanna phun an pek chung pawha hlau leh khur chunga tlan chhe lo chauh a i rawn hmang ve hram hram ni thin kha i nizan chu maw koh pawh ni lovin ama tawkin a rawn ding chhuak a. A huaisen kha ka ti khawp mai, ama chhuah tawkin a rawn ding chhuak a, ah Pathian ropui zia leh tawngtaina chhangtu nih zia te, ah Pathian ama hnathawh te kha a rawn puang chhuak a. E ni maw nu, ui a va ropui ve a ka ti a, chuanin umm ka han kan call ange ka ti a, ka han call kha, e a Machhan, hei i elo inkhawmna kan nei dawn a, i min lo i ka be hman lo che a, hei ih englo link ka rawn thawn ve cheng a, kan inkhawmna ah hian rawn lut ve la. Chuanin i lo tel ve a ni mai, lo lut ve lo lut ve rawh, a duh duh tel thei a, chuanin inkhawmna kan inhmu dawn nia kha a ti ta a nih chu. Kan inhmu dawn han tih ah khan hmel pawh chu lang chuang lo mahse hming kha a lang a ni mai a, number phone number pawh lang chuang lo. Chuan chuan keimah khan awle kha ka tia chuanin eh ang ah ka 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 tel kha ka chutiangin a hran pahin ah a group a insawmna pawh kha a hran pahin a nei kan nei chuang lo anih chu keimah zawk keimah khanin a ah Pathian hnathawh ah nizana a chunga lo thleng ka nu ina a lo feel em avang khanin a va ropui ve tia ih han sawi ka tum avang khanin khatiang khanin ah Enge Pathian remruat a ni ang tih kha ka ring tlat a, chuanin tikhanin ka han kawh ka ka link ah chuan ka lut ve kha, tikhanin an lo awm a, sharing te an lo nei a, URP hian Pathian thu kha a lo sawi bawk a, a ropui ka ti ka ti khawp mai a, an an tawngtaina list kha an sei khawp mai a, min rawn forward a, tawng hei hi kan tawngtaina list ania rawn ti a, min rawn forward a, sei khawp mai a kan chhiar thla a, a ropui kha ka ti lutuk a, an tawngtaina enge tawngtai mi nih hi ka tum ve a nih chu. Ka tawngtai ve nasa anih chu. Amaherawh chu kan tawngtaina list kan en khanin ka tawngtai pui ngai loh kha a lo tam em em mai a, a va ropui em em he tawngtai list hi a va han huap zau em em ve. Ehe! Hnam dang nupui eh nupui pasal nei te tan pawh an lo tawngtai nasa hle mai ka ti kei ka tan te pawh khan an lo tawngtai thin a ni tih te ka hriat khan min hneh em em a ni. A then chu mahni aia Dinhmun tha zawk a ding te tana tawngtai sak te hi a harsa a, aia mi rethei leh harsa te tana tawngtai te hi a awlsam zawk a. Mi enge an va rethei tihna ni loin hei hnam dang ram dangah te hnam dangah te kan lo awm a, enge car ah te lengin enge tlai chaw tlai chaw thlak turah buai lo tak tak te tam tak a tam zawk chu an ni nih chu. Kheng group a awm te kha hei Pitar ve te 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 ih enge khawsak ah pawh beih bei ve tham tak tak te pawh an awm a ni, a then te pawh khawsa thei tak tak te pawh an awm ve tho ang ih khatiang a kan kan zir chian khan harsa ve te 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 pawh kha an lo ni nih chu. Khang ho khan hetlai hmuna designer handbag nena lenga ah car nalh tak tak a restaurant a chawl thin ho kha chhu tlai dar hnih leh a chanve India time ah leh zan dar kua ah Dar an tawngtai hi darkar hnih chhung tlaiah leh zanah a lo berah darkar hnih chhung an lo tawngtai min lo tawngtai sak thin a nih chu. A ropui hi ka ti lutuk a, an lo tawngtai nasa lutuk a he group hi. Ka va lut kha enge min inspire ui min challenge kha min siam nasa lutuk a tikhan a ropui ka ti lutuk a URP URP kha a sermon te kha ka tan khan an a sawi ni khan ka hria ka lawm em em a tikhan kha group ah khanin he ka in ka in ka ka tel ve ta zel a ih ka theih ang tawkin ih keima lam a pawh ka share a, anmahni hnen atang pawh missionary pawh mi tam tak an awm a ni, kan group ah khan hmeichhia deuh vek kan ni a, hmeichhia vek kan ni tih ila kan sawi sual lo ang, pahnih khat chu mipa an awm ve maithei, chutiang chauh chu kan ni a, tikhan group kha a lian pawh ni chuang lo, mihring pawh kha mi sawm sawm atanga 30 inkar hi kan ni tlangpui a nih chu inkhawm kha maw, khati khanin ui a ropui kha ka ti em em a, an lo tawngtai nasa em em mai a, kum hnih chhung chhun Tlai dar hnih leh chanve leh zan dar kuahah hmeih lovin kum hnih chhung an lo tawngtai tawh a nih chu. Vawikhat mah miss lovin a va han ropui em ti rawh u. Mite lo tawngtai nasat zia leh Lalpa an lo auh nasat zia leh mite tana an lo din nasat zia te, ka tana min lo dinpui, min lo dilpui khang ka hmaa ka feel ka ka hmaa ka ka lo tih Lalpa chakna ringa Lalpa buatsaihna leh than thianghlimna ka dawn a ka Eh, ka chakna zawng zawng te pawh kha anmahni tawngtaina rah vek kha a lo ni a ni tih te kha kan hria a, ka tan khan bang lovin nitin mai kha kum hnih chhung an lo tawngtai ve tawh a ni tih te ka ngaihtuah kha a ropui hi ka ti em em a, min hneh a ni. Chuanin eh khan theih tawpin hei an group ah khan ka awm ve zel a, chuanin tunah pawh hianin ih A he group a tel duh tan chuanin URP hnenah hian in number in lo dah ang a, a nih loh pawn ih he kan englo ah kan kan hemi sharing na ah hian ih comment na ah maw in phone number te pawh in lo dah thei a, tin URP number hi ka rawn dah ang a, chumi number ah chuanin hei tah ka hmaah hian ka rawn dah chhuak ang a, chumi hmaah chumi ah chuanin ih In in va call ang hei Uma Chhani ih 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 nge channel atang khanin ih I in inkhawmna ah in link min lo share in lo inkhawm dawn in ka hman chang apiang in ka lo tel ve ang tel ve ka duh a i link kha min lo nge in phone number ah khan share a ngaih avang khan midang an pe chhuak dawn lo a amah hnenah chauh hian ania phone number pawh kha lang dawn lo a nih chu inkhawmna ah khan khanin a lo pe chhuak thin a nih chu. Khati khanin an rawngbawlna kha ropui ka tia khan khalai hmunah khan an lo inchhem alh a, chuan an khalai group a awm te kha an lo darh chhuak a, anmahni kohhranah theuh khan an anmahni kohhran hrang hrang Presbyterian te Roman Catholic te pawh an ni an ni a, chuan chu Baptist te pawh an ni, khatia ang khan anmahni awmna theuhah khan kha thlarau thianghlim inchhem alh khan lo pu darh a, kha kohhranah khanin kha chhungkua ah hrang hrangah khanin thlarau thianghlim kha a lo chhe khan a lo chhem alh chho ta a nih chu. A ropui kha ka tel tuk a, chuan he mi group hi in lo join ve duh chuanin hemi group ah hianin in lo lut ve ang a, keipawh theih ang ah ka tel hnem ve em em a, sharing te pawh eh ka pe ve eh thin a, ka phak ang tawk tawkin eh chuanin inkhawmna ah kan inhmu tlang dawn a ni. Aw helai group ah hianin a a thei thei in lo tel ve dawn a nia, a inhlawk ve dawn lutuk tih hi ka hria, keipawn tunah pawh hianin ka thiante hnenah ah leh ka chhungte hnenah pawh ka pe he group hi Join turin hetlaia UK a ka thiante, USA a ka thiante pawh ka lo sawm ve a, an hlawkpui em em a, ka duhsak ve cheu a nih chu maw, inkhawm eng nge kohhran inkhawm ti buai lovin tikhan tawngtai hona emaw infuih tawnna sharing na te kan nei thin a, a ropui em em a, khatiang khanin hun kha an lo hmang a ni mi khan tih kha ka hriat khanin theihtawp a, ka thlarau tan pawh min fuihtu tur, min tichaktu tur a ni tih kha ka hria a, ka theihtawpin ka join ve a. Zan khat kha Warpi kha nen khan hianin kan inkhawm zawhah khan kan inkawm a, mi Pathian thu kan sawi a, Pathian thu min hrilh a, ka ngaithla a, keiin ka hriat thiam loh lai te ka zawt a, tikhanin kan kan ti kan ti chho ta a nih chu maw. Zan khua in tleivarin zing dar li Nge li leh chanve ah anmahni ah chuan a mu thei chauh a nih chu. Tleiva khan ka thlarau kha min menpui a ni. Khami zan khan Lal Pathian hnathawh kha a ropui lutuk a, ih tikhanin ih amah khanin Pathian thu kha kan sawi a, kha Pathian a thlarau thianghlim kha kan pahnih khanin thlarau hmun khat khan kan awm a, ral khatah khan awm mai la thlarau hmun khat khan kan awm a. Thlarau thianghlim ih hriak thihna ka neihsak ang che, ih anointed na maw hriak thihna ka neihsak ang che. Ka neih sak ka neih sak ang che ih enge ih fianrial ah kal a ih enge i kut lo dawh rawh a tia tikhanin ih ka tawngtai sak dawn che ih i lei kha tih danglamin a awm dawn a ni a rawn ti nih chu i lei ah khanin thil tih theihna ih ih enge ih nasa tak a rawn awm dawn a ni tih te kha min rawn hrilh a. Khami lai khan ka harsatna kha URP hnenah khan ka la hrilh miah lo nih chu a than ka la hrilh lo hrim hrim a, Pathianin min kaihhruai zel dan chanchin pawh hi a hre lo hrim hrim a nih chu, a chhan chu mi thar ka nia ih Pathian thu kan sawi a ni mai a, mahse keimah rinna pawh min la hriatpui lo a, keimah kha khami lai khanin he lei la Lisua ina ih veng tha tura min tihna ih maw khamia kha ka lo struggle na leh Bible zir zir tur a min tihna ka struggle lai kha a nih avang khanin Keimah tawk khan Pathian ka lo auhna ah khanin ih ka lo buai ve em em a, amah se ani chuan kha chanchin kha a hre a hre ta miah lo a nih chu kha chanchin kha maw. Chuanin ih khan min tawngtai sak ta a nih chu Thlarau Thianghlim hriak thihna kha min han neih sak ta. Ka tap a ni tap a aw Thlarau Thianghlim kha min awmpui dun a kan lawm em em ka lawm lutuk sawi ngaihna ka hre lo kha ka lawm ka tap nasa a ni ka lawm a nih chu Thlarau Thianghlim hriak thihna kha ka dawng a. A chhan chu kha lei kha Ka peih chhuah thei a ni si lo, thil dang ka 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 step by step ri a mi ang khan ka leiah a bet si a. Mahse kha leia ka bet kha i hetlai thlarau thianghlim hriak thihna ka nei ang che, i lei kha tih danglamin a awm ang tihna kha a rawn nei a nih chu engmah hre lo khan. Chuan tikhanin i min han tawngtai sakah khan Pathianah khan a hriat hriat tirna kha a lo thleng ta. He thlarau thianghlim hriak thih tharna Maw? Baptisma chu ka chang tawh ka tet laiin, mahse Thlarau Thianghlim hriat thih tharna i enge Davida pawh kha i enge Samuela khanin lal ni tura hriak a va thih vang vang kha, kha hriak thih nem nghehna a ropui zia kha kan i ringtute chuan kan hria ang, hriak thihna ropui zia hi maw? Chuan kha khatiang kha vawi khat mah ka la chang ngai lo nih chu, chuanin hriak thihna kha min nei ta nih chu, khami khan ka thinlungah min hrilhfiah ta, Lalpa mi ruat, Lalpa sabel ruat, Lalpa mi hriat, Lalpa chhandamna ka nih tawhna leh Lalpana he tlai hmuna min hunna te leh Enge Lalpa min tih chakna, min thuam tharna, min buatsaih tharna kha ka chang ta ni chu. Khami ah khanin he lei pawh hi Lalpa tana serh thianghlim, Lalpa tana ih nge. Enge buatsaih a nihna kha chiang tak khan min rawn hriattir ta a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka va han lawm tak em! Kha kha ka lo mamawh em em chu Thlarau Thianghlim hriak thihna, hriat thihna, Lalpa mi ruat, Lalpa buatsaih, Lalpa tana he lei hi serh thianghlim, he taksa, he rilru, he thlarau hi serh thianghlim a nih tawhna kha ka lo mamawh chu a lo ni a. Chumi chu min rawn min rawn tihsak ta a nih chu. Khami kha ih enge Phuar kha phuarna tak phelh zalenna ka nei ta ni berin ka hria khatai khan tih chepin ka awm nasa lutuk a nih chu ka rilru kha ha rei lutuk a chuanin khami thlarau thianghlim hnathawh kan di kan thlarau thianghlim hriak tihna kan dawng chiah kha tih zalenin tih tih enge tih phuarna ta phelh angin ka ka awm ta a nih chu ka hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se ih ka tia ka lei te hi a ta a ni a a ta a nih zia leh a tana serh thianghlim a nih zia te hriak thihna thar a ka dawn ka dawng a ni Lalpa ih ta ka nih zia min hriat thar tir avangin ka lawm e ka tia ka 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 tap a Lalpa kha kan chawi mawi a ani pawh zing dar li thlengin ih ih min men pui a ni khami zan khan URP hnenah pawh khan hei kan channel kal tlang hianin lawmthu ka lo sawi a tin ih a mak leh zel chu. He group hi ih Pathian ih hei Betty atang khan Pathian khanin min hruai luh a lo tum a nih chu he group ah hian a chhan chu he group hian tum an lo neih chu Bible zir chhuah hi an lo tum a nih chu. Tunah hian Petera kan zir kan zir mek a chutiang ang chuanin ih bung khat te te khanin URP hian group a kal te ho kha Pathian thu an lo hrilh thin kha la kha tiang kha engmah ka lo hre lo ni chu Pathian hnenah Lalpa engtin nge ka tih ang engtin nge tunge min zirtir chuang ang nang leh kei hi kan nia kan pastor te ka kohhran upa te zawh ngaihna pawh ka hre chuang lo engtin nge ka tih ang ka ti a ka lo beidawn a ka lo au ve mai mai na kha maw ka rilru hah ka lo au a Lalpa zirtirtu min pe rawh pawh ka ti ngai lo a chhan chu Engtin nge min pek thei ang? Pek ngeihna pawh kha ka hre lo nih chu maw? Mahse Lalpa hi a va han tha tak em tirh u. Bible zirtirtu ka mamawh a, ka lei sualin a phuar ata Lalpa phelhna zalenna ka mamawh a, a hria ni Lalpa khan. Tichuanin Tuipui ral atangin maw, Mizoram atangin hmun hla tak atangin ka mamawh hretu Lalpa hianin He ka inah, kan inchhung ngeiah Thlarau Thianghlim hriat thihna ka mamawh a ni tih hriain home deliver in a rawn thleng tir a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Amen. Ka mamawh zawng zawng hretu hi zirtirtu ka nei ang tih pawh ka rin loh hi Bible min zirtir turin Bible zirna group Min pe a, ka inchhungah tuition min rawn pe thin a nih chu. Ka pan pawh ngai lo, anmahni min rawn pan. Tuition min rawn pe he inchhungah ngei hian a ropui hi ka ti a. Hriak thihna, baptisma hriak thihna chu ral atangin kan inah home delivery in Lalpan min rawn pe. Lalpa chu fakin awm rawh se, a mak hi ka ti a. Ṭah vak hi ka duh, ka lawm avangin ni zawk rawh se aw, ka lawm avang hian ṭah vak hi ka duh a ni. Home delivery min rawn pe vang vang a nih chu ka mamawh hretu Lalpa chu fakin awm rawh se. A mite tana thil ṭha reng reng ui ngai lo tu kan Pathian chu chawimawiin awm rawh se. Tunah chuan Bible chang tin, tlar tin min chhiar chhuah pui a, min zirtir a. A mak hi ka ti, Lalpa i va han tha tak em? Zirtirtu ka nei ang tih ngeina pawh ka hriat loh kha. Tuition min rawn pe hi ka ti tawp mai ni, ka inah maw one to one in tuition hi min rawn pe ni ber hian ka hria. Ka lawm em em a, min hrethiam ula. A mak hi ka ti a ni chu tunah hian Pathian min hruaina hi a ropui ka ti a, mak ka ti bawk a ni. Chuvang chuanin Lalpa chu fakin awm rawh se, ka mamawh hi a va han hre tak em. Thlarau Thianghlim hriak thihna chang tur te chuan kan pastor te, khang te, aw Lalpa mi hman te pan vang vang te a ngai a ni. Mahse a ni lo kei chu maw. Lalpan ka dinhmun hi a hria a. Lalpan min rawn pan tir vang vang a. A rawn hruai vang vang a, a rawn home deliver thlap mai ni he inchhungah hian. Lalpa chu a va han tha tak em. Ka tawngtaina hi a va han ngaithla tak em. Ka mang ang a ni tih hi a va han hre chiang tak em. Ka mamawh hi kawih lo atangin nge min tanpuina tur lo thleng ang Lalpa ka ti a. Min tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu hnen atangin a lo thleng a. Vawinia hian Bible zirtir mekin ka awm ta a. Helai hmuna ka chanvo ka tih hlawhtlin theihna turin tichuanin hei hemi group hianin ih enge Child of God ih tih a ni a, Child of God channel an siam a, chutah chuanin Bible bung leh chang kan zir ho te chu URP chuan hian a record ve a, ngaihthlak theihin a awm a, Chungte chu min lo subscribe sak ve anga Bible hriatna ah than len ve zel te duh te keimah anga i mahni tawka zir ngaihna hre bik loh te in lo awm ve chuan ani pawh helai Child of God tih channel ah hian Bible zirna kan zir apiang kha a record a a dah thin a ni. Chuanin hemi URP number ka lo dah ah hianin in lo tel ve duh, inkhawmna tel ve duh in awm chuan chutiangah te pawh chuanin inkhawmna te kan inhmu ang a, in lo tel ve ang a, a number hi in lo ah hianin message in lo va thawn ang a, inkhawmna ah link kha min lo pe ve dawn a nia. A chhan chu inkhawm apiang khan link siam thar zel a nih vang khan kha kha a hlui kha a hman theih tawh lo a, ih pek zel a ngai nih chu, chu chu in lo in lo va call a in lo va message anga a nih loh pawn URP pawn hemi ih eng nge ih kan hemi eng lo call a ih hemi video a comment na ah hian in number in lo dah anga URP in in number hi a lo la anga aman a rawn be a rawn be pawp dawn cheu ni, in hming leh in number in lo dah anga a rawn be pawp cheu anga ih a ni loh pawn chumi ah chuan a link chu a rawn thawn tawp mai dawn a ni. Khatiang ang khanin eh thlarau a ih Lalpa rinna kawnga ih induhsak tluka ih Lalpa rinna kawnga induhsak tluka induhsakna hlu hi a awm lo a ni he khawvelah hian. Chuan a tawp berna ah chuanin enge Lalpan zu min hmeitir chhan kha kan sawi leh anga eh Chumi chu a part dang leh ah kan ti ang. A rei dawn leh tawh em mai ka inthlahrung a, part dang leh a part part four ni awm awm leh rawh se aw min lo hrethiam rawh u min lo ngaithla min lo play tlut tlut mai dawn nia ih thil tih pah te khan aw ih a pawimawh si a ka dah tha ve duh a ih Lalpa ropui nan hian ka inphawrh mual pho ve duh hrim hrim a Lalpa hnathawh ropui tak hetlai hmunah tuma hriat loh a ka lo chan ve na te hi Lalpa hianin Eh enge eh puan chhuah hi a duh, a ropui nana puan chhuah hi eh ka tih mak mawh a ni tih hi ka hria a, chuvang chuanin ka rawn pho chhuak ve a ni. Part four ah kan inhmu ang aw a ni leh phawt ule, part four ah inhmu vek ang aw, one two three kha in lo en vek bawk dawn nia, ka lawm e.